Lalhming, Hey, Hmingi, Hi, Hminghming. Engmah hre lo awm takin a kal ngauh ngauh mai a. Ka star em em nula chu a hming ka hriat chuan ka ko va, mahse engmah hre lo awm deuhin a kal hmuk hmuk mai. Ka thian pakhat chuan chu nula ngo te lam deuh hmeltha zet mai chu a hming chu Lalhmingi nih thu min hrilh a, mahse ka ko a, a eih miah lo. Ka thian pakhat lah chuan i va han lak lo em em ve, nulai ko ve a, a la ei duh lo zui a, min ti a, min nuih vak vak a. A hnuah chuan chu nula hmeltha duhawm zet mai chu ka hmu leh a, mahni khan tinge i ei duh miah lo a kan ti vei thawr a, min en ang he haw a, tungei nih ve ringawt zawk a, min ti daih a, a hnuah ka hming a ni lo lawm le, a nih leh i hming chu min hrilh ve la. I zak lo ve a, kal nghal rawh. I, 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 eheu nula. Tlangval hmeltha zet leh fel hmel em em mai hian bike in a rawn phur nawlh mai a. Ehe ka zawhna pawh min la chhang miah lo ni aw. An kal daih ka ti, ka ti nung nung mai a. Ka sual man hi leia ka tel tur thu min hrilhtu chu Bible a ni a. Bible hi piangthar lo mai la, ka ring ve tlat. A chhan chu a sawi dik miau alawm le. Ka sual man ka tel hma lawkin ka bialnu nen kan inthen a, ka sual man ka tel zui a, ruihhlo zunah ka uai a, ka uaina hrui chu a pan tial tial a, ka invuan nghet sauh sauh a, ruihhlo bawiah ka tang nghet tlat tawh a, ruihhlo ka vawnna kut thlah dan ka thiam miah lo. Chawlhni zingah chuan mite chuan an thawmhnaw nalh ber ber inbel chungin chhungkim tein siamtu run lam tluang zawh zai an rel a, Kei ve chu buhfai ke jili nen ka kal mawng tulh tulh thung thin. Zu mai ni lo, damdawi te nen lam lam hian ka hre bel em em a. Camping te hi a ngawl ka vei tan deuhin ka inhria, ka lut zing malh malh em ai. Chawlhni chhun inkhawm ban lai chuan Children Park ah ka inchiu a, ka nun hi beidawng a ni. Ka inchiu thinna zat dose aia tam hlekin ka inchiu a, ka thu vang vang a, mei ka pak zo chu ka tho va, eheu, ka hmu phe zuk zuk mai, a hring sen dum tial ruai a, engmah ka hre zui ta lo. Ka harh chuan ka star ngei mai, hmana Lalhming tia ka koh khan min lo bawihsawm a, ka mu mang em ni? Ka mu mang mah ni se, nula duhawm te min kalsan su aw. Ngawi mai mai rawh, i vein ka zawng mek a nia. Ehe, ka mu mang a ni miah lo, khawnge ka awm a? Children Park hian chung a lo nei ta em ni? Ka bana piai sawk pahin mawl lutuk damdawiin a nih hi. Nurse, syringe ka rawn la tawh la. I locks ngawi teh, hei damdawiin ah ka awm i tihna a ning tiraw? Aw, awm. Nurse i lo siam nghal em damdawi chu? Aw siam e. Hei hi hre rawh, damdawi a na zawnga hman theih loin ka chiu dawn che a, a chhan chu i veina clear loh vang a ni. A tha alawm. A hrim hrimah doctor mawi lo nih, khawi maw? A kawr hma thil intar chu ka en a, Doctor Hannah. Wow, mawi lutuk. Khaia engin nge min chiu a? A va nuam em em. Kan thlang lawk a nurse chu doctor chuan i hmu tawh em? a zuk ti a, nurse chuan doctor a vein hi ka hmu thei thlawt lo a ni. Ka zuang tho zawk a, khawi keimah in ka lo ti nge? Kan thlang a pitar te vein an hmuh zawh loh chu ka zuk hmu nghal deuh mai a, ka chiu zui a, ka chiu zawh chuan pitar te chuan tlangval i kut chu dam hle mai min rawn ti chu ka lawm ve kher mai. I hming ka hria, hospital ah hian kar khat tal chu i awm a ngai dawn a ni aw. Chi loh reng reng ka peih teuh lo mai. I chhungte lamah harsatna i nem ni? Ka chhungte chu an lawm zawk ngei ang chu. A nih chuan zanin chu hetah hian riak la, i chhungte ka lo rawn anga min hmuh reng theihna turah i awm mai dawn ni aw. Tak tak maw? Hana Lalneihpui. Aw i a doctor hmeltha ka tihna. Hanai chu a rawn ner nasa ngei mai. Ka awmna casualty ah chuan tlai chaw pawh damdawiin a mi dawh ve tho a lo ngai a, tlaiah chuan doctor chu a lo kal leh a, zanah chuan min riahpui la, i zak lo e a, nih loh chuan ka chhuak mai ang, ngai lo i chhuak thei lovang, i dam lo te i tawngkhum dan a mawi lo hle mai, ka chhuak mai ang, ni lo ni lo ka tihpalh, tih dan tha deuh ka hria ni aw, a that te chuan nangmah khan hmang la, Ni lo, a nih leh chhuak lo la, thil dang tha zawk ngaihtuah pahin thil sawi dun lawk teh ang. A nih chuan i phone kha min call tir la, a bo thei a, chutiang lamah chuan buai suh, min ringtu lakah chuan ka rinawm a ni aw. A nih chuan i call anga, Chuan hei lo kal hnai teh, tikhan lo kawl phawt la, chuan zingah ka lo kan ang che. Chuan naktuk a i chhuak thei ang chu. Tichuan hei hi dar riatah i lo ei dawn nia aw. Zan dar riatah chuan damdawi chu ka ei a, ka nuam leh huai mai. Hanai phone ka call chu a rawn ri chhen a, kei a rui phur chuan a kid number one ka nia, a phone ka call a, eng ei duh chu sawi la ka lo hrilh dawn nia ka lo ti zel a. A tawp tawpah chuan amah chuan a rawn phone a, ka lo sawi leh pek a, Hmel ah mu rawh, a dah nghal hmak a, a thinrim hmel ngei mai. A tukah chuan damdawiinah chuan chaw ikhamah a rawn kal a, a lo kal lai tak chuan a pa hian a rawn call a, Hello, a kid ka nia enge ni ta? Amah awm lo a, a lo kal mek. A pa ka nia, a pa a? Aw hei, amah lo thleng alawm, kha i pan a bi duh che. Hello, enge a? Awi leh hmel a, a pa nen an inbia chu lehlam a hawi a, a nui leh thin. An inbe zo va, ka bula rawn kal a, kan inai awm dawn, chuan i chhungte an lo kal mek a, thil awm dan kan hrilh vek tawh. Nia tha alawm, ka hmuh reng theihna tur che nih dawn phawt chuan ngawi teh ngawi teh, awmpui turin maw min tih? Ni lo ve, kan ina cheng ve pakhat angin a ti ta a. Ka chhungte an lo thleng a, Hanaite nen chuan an inbia a, ka pa chuan min rawn hnaih a, Hei, i awmna tur te hi i nu leh pa tak tak angin en la, an in hi in ang tak takin en hram ang che aw, i duh chuan engtik hunah pawh i lo leng thla thei ang, mahse, an inah i awm char char phawt ang a, kum khat vel chu i awm a ngai dawn a ni, a chhan min zawt suang che, nakinah ka la hrilh vek ang che, ka pa chuan min ti a. Hlim takin tuk thu nei turin Hanai chu ka zui chho ta a. Thla chu a ral ve mai a, Hanai chuan zingtin a taekwondo zir thin a practice thin a, kei pawh chuan ka zawm ve zauh zauh thin. A unaunu chu Heleni ni a, dawr a siam a, a nu chu college pakhata principal a ni. A pa chu pastor a ni a, a felin a thusawi a nung em em a, mahse an chhungkua chu an nui khat khawp mai. Mithiam awm khawm than ni bawk a, an muk ngak mai a. Chutih laiin kei rui deuh reng che ho ve thei tak hi ka thlarau chhan damna ka pian thar nan ti zawk teh ang. Ka pian thar nan an inah min awm tir a, ka pian thar hma loh chu min enkawl tawp dawn ni awm e. Kum dangah chuan missionary an chawm a, tun kum chu an tawngtai chhanna ka ni teh mauh mai nih chu. Thlakhat chhung chuan an nui reng reng chu Nui tak tak angin ka hmu thei lo reng reng. A tirah chuan ka ruih dan pawh inchhungah chuan ka inthup a, pawn lam erawh ka rui reng thung a, chutianga nun thupa awm reng thiam lo mi chu ka ni si a, ka inthup peih tawh si lo. Mithiam leh piangthar chhungkaw bulah chuan engtin nge ka awm zel ang le? Ka nawi tulh tulh si. Heleni chuan eng emaw lai atang khan thil ka ru thin tih hre chhuak a, min man chiang thei em em mai lehnghal. A tirah chuan ka han tang deuh pang pang a, a hnuah chuan tih dan thar tha zet mai a rawn hre chhuak pek a. Enga ti ngei ruk leh tawh a hmel a, ka ru lo reng reng, i ru i ru daw suh, ka ru lo ka tih chu i ru lo maw? Ru lo chiang khawp mai, tak tak maw? I dawheh lutuk hi chu ka volume chak tak zet che. En rawh lo kal teh hei, i ru lai thlalak pawh ka nei vek hei, a dar zat leh a ni nen lam a inziah hi hmu em? Ehe khawi maw? Khai a. Ehe hei hei hei. Ehe ka thil ru lai thlalak hlir. Ehe hei chu nichin lawk a mi hei pawh. Hei phei phei chu ka la hralh ru hman lo reng reng. E khai a. Ih nia unaunu ka lo ru reng a nih hi. Ka nuih tlawt nghal a, a thinrim kher mai. A hmai te chu a sen vek a, Hmela, khati khan ka ru lo ila ti ngam maw? Dawt i sawi leh dawn em? Ka beng a pawt a, Lo kal teh Hmela, eiah lo kal vak a ngaih loh hi, ka beng a i pawt reng alawm, nin awm lutuk. A na ve tho ania unaunu, i unaupa hi i khawngaih ve lo em ni? Khawngaih mai mai lo, thil ruk ching nih kha, khu khu en rawh khulai a intar khu enge i hria em? Aw hria e, Police Station i tang duh em? A reng em? Rei lo ang, rei loh chuan pawi hleinem. Awi leh hmela, min bawl ve ziah suh, i ninawm lutuk tlat, hauh ngai hian awm reng suh, i tang dawn lo tiin hre chiang a, i tawng pawr thei bawk si, i ninawm lutuk. Hlawk duhin ka sum dawng a, nangin i lo ru zel a, engtin nge ka hlawk thei ang? A nih unaunu tih palh. Min dawrtu tur an lo kal hlauh mai. Lo leng ru hei, Ka unaunu hian ka beng hi parh tawk lovin a hre deuh a, pawh parh leh zual a tum a nih hi. Lem unaunu thlah tawh rawh lem, a parh mah mah tawh a ni. Za lo deuh hian a nui a, Nia, Heleni chuan a ti ve ta ringawt a, min rawn melh rum kher mai. Inah pawh ka che chhe zeuh zeuh tawh, ka pa hi a nui za thei khawp mai. Zan khat chu zanah an mu reh vek tawh tihah chuan ka tho va, ka in recharge e ka ti a, ka lo kai deuh ni mai thei, ka bung kut a, ruak vekin. Ka nu chu phak chep chawpin a rawn tho va, min han hmu thut mai chu a au deuh dawn a, a nui a ze leh thut a ni mai thei. A nui thut a, thinrim em em hian room ah a lut nghal a, engtin nge ka awm zui ka la hre lo reng reng. Ka harh chuan ka lo mu tha ve leh mai a, zingah chuan chaw kan ei laiin ka nu chu a tum reng mai a, ka pa chuan a han tih ngial pawhin a tum bur reng mai. Kei chuan, Nu, Dei, nu pawh min ti suh. Enge a? A mak e, enge? Enge i thin ka tih rimna? Mak thei ber bur em ai. Nizan anga i awm leh vaih chuan ka vaw tawng che. Kei chuan, Engtin nge ka awm a? Heleni chu a lo tawng vat a, Ka nu engtin nge awm a? Zan laiah lo bung bu a. Enge ka bung but chu a theih lo em ni? Ruak vekin ṭheh ṭhuan a. Hanai leh ka pa chuan an chawi an phuh ṭhawt a, Chu, ruak vekin a lo bung pu kut kut a ni maw i fapa chu? ka pa chuan a lo ti a. Ni e mawle, enge maw nang pawh chu i nui va sat hmel ve? Ka pa chu a lo nui kur kur a, Che ho hle mai a ti a, a nui a nui a. Hanai leh Heleni chu an nui za si, an thinrim bawk si, hmelchhe phak min an ti leh ringawt thin a. Heleni nen motor in dawr lam panin kan kal dun a, I rui hi i ṭhing sawt em mai, fimkhur ve teh, i tan hian kan ṭawngṭai reng a ni aw. Kei chuan, Eng nge? Ka hre vek seng bik hleinem. Ani chuan, A hrim hrimah i bungbu tih te chu i hre ve awm tho sia. Hre deuh zuai a, mahse ka chiang lo lawm le. Tawng tawng su awi awm dan hi. Heleni chuan min zilh thla malh malh a. Dawr kan thleng chu. Awi kan thleng ta reng mai. Nangmah vangin ka tawng tam deuh a, kan thleng hma chutin kan hriat chu le. Kei chuan, Kei chu a ri hi kan lo ti em em khawp a kan ti zauh a. Heleni chu ring zet hian a nui thut a, min rawn ben a tum a, Hmel a! Heleni chu a sang mai. Chhunah chuan Hanai chu a lo leng a, dik tak chuan a hmel tha ka ti tulh tulh a, ka duh tulh tulh a, a laka awm dan ka thiam lo tulh tulh thung a. An unaupa neih loh zarah unaupa ang tak takin min en em em a, tunah tak pawh hian t-shirt thar nalh deuh min rawn lei sak a, mahse ka lo phit leh hle tawh a. Hai, unau nu, i va chhe lo em aw? I zunah ka uai nileng, ni lo. Nilengin ka uai zawk a ni. Enteh i u hian tukin kan dawr kal lamah khan min hauh tluan parh chu le, a tawng thei ve ngawt mai tiraw? Kan tih chu. Heleni chuan, Hmela, ka hau che tih sawi kher a ngai em ni? Ai ngai lo, a nih leh ti ngei sawi kher a, a ngai lo tih kha ka lo hre kher lo va. U hau tawh suh, i unau hi tlaiah min lo nghak rawh, haw rual ang aw, dar nga velah ka hman dawn a, tlai dar nga nih chuan ka rui tawh kher mai. Hanai leh Heleni te nen kan haw rual a, U Maing te inah peng lawk ang u, Heleni chuan a ti a. Kan peng ho kei rui phur lutuk chuan choka ah ka lut a, chaw i ka siam nghal a ni aw tih pahin chaw i ka lo va siam ringawt a. Heleni leh Hanai chu an zak si. Thleng chu an rem fel vat vat a. Mai engi ber lah chu chhuatah let tawp tawpin a lo nui thung a. Motor a ka lut leh chiah chu ka lu ri nghal nuaih nuaih mawle. Kan haw a, ni danga kan tih ang bawkin chhung inkhawm kan nei dawn a. Guitar kan lak pah chuan nang lo tum la, aw Lalpa i malsawmna hlu tih ka sawi la an ti a. A ki ka zawng thiam lawk lova, la tawp ula ka lo perh rem mai ang. Hla chu an sa, a ki chu ka hmu thei lawk si lo. Hun hmuh kan chak, hun hmuh kan chak, i chakna ring zel chung hian tung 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 mil lo ngei mai kan ti zui a. Hanai leh Heleni chu an insik a, an nui khur ngat ngat a. Nu ber in la muk laklawh lah chu a zai loh loh mai a. Pa ber lah chuan a chal a dawm a, a khur der der a. Hanai birthday kan lawm dawn a, U Heleni chuan present tur tha zet mai ka pek tur a lei a, zanah pe ngei ngei ang che min ti a. Kei chuan tlai lamah kan inchhin chu kawr tha zet mai hi lo ni a, chei rawlh e, hralh a man hla dawn e kan lo ti leh pek a. A tawp a tawpah ka hralh ru leh ta nge nge a. Zanah chuan tum loh deuhin Hun serh hmangtu chuan hla thlang turin min sawm phut mai chu. Ka keu ngai reng reng tawh lo, Kristian hla bukawm dum ngei mai chu ka la ve a, kan keu pawp a. Hei zanin chu birthday lawmna te a ni bawk a, lawmthu sawina lam hla thlan ka duh a kan ti a. Kan nghak reng che kan lal ber tih hi i lo sang u kan ti chhek mai a. Hun serh hmangtu chuan Khaia kha te chu Pathian lo kal lehna lampang a nia, hei chu lawmna lampang a nia, a dang i thlang thei em min an ti ngei a. Hanai leh Heleni chu ka va melh zawk a, ka inchhir kher mai. Kut tum min lo lek khum uaih uaih a, a hnuah a dang ka thlang leh ta a, hei hi chu zia ta deuh, aw fak ru Pathian beram lo ti ni. Ka pa ka va melh chu a lo nui bu tlek tlek a, ka nu lah chu za lo deuh thinrim zet hian a lo then a lo then pek a, ka thlang dik lo tih ka hria, ka tihpalh, aw Lalpa i malsawmna hlu tih kha kan thlang mai nge ka ti ta zawk a, ka nu chu a thawkin ka hria. Ka kai phur leh hle tawh a, birthday present pekna hun an an hawng thut mai chu zia lo tak a ni. A hmasa berah min la ti zui leh nghal a, ka chhuak a, Hanai nen chuan kan inmelh ang nge ngawng a, thil dang pek tur che engmah ka nei lo, chutih rual chuan i hrisel nai ka ngai pawimawh a, chuvangin i piancham pa phakah hian hei chauh hi ka pe thei che. Tui no lian tawkah tui ka suak khat lung a, he tui hi khawngaih takin in zo hram ang che kan ti mai chu Ka nu chu a lo thinrim ngang mai. Mahse tih lan chi ni si lo. Heleni hmel ka ven a, zawhna hlir a lo lang. Hanai lah chuan nui sang sehchilh zawi sep hian, Hmela, thil dang i nei ngang lo em ni? Hetiang tunge in zo theng le a ti a. Awle tunah ka in zo theng a ti nih chu. Khaile, ka unau nu duat leh hmangaih em em chuan tui lo in tan ang kan ti a. Hanai chu a thinrim si, tih lan chi ni si lo. Mipui lam ka ti phur vel a, In rawh se, in rawh se tiin kan au vel a, in ngei ngei tur chuan an au ta thup thup mai. Hanai chuan phur lo zet hian a in zo ve hram a, Heleni chuan pawnah min ko chhuak a, Hei, hmela, khawnge ka thil lei che kha? A bo daih. Awii, hmela i hralh leh tawh, ka hralh lo reng reng, i hralh chiang lutuk. Hralh lo reng reng ka ti dawn lo va, ahahai, an nui leh uar uar phawt a. Enteh, hmela, min tih nui a, min tlawn vel te i tum ilo, zak lo lutuk, hehehe, a ti then thu a. Ninawm lutuk, i bulah hi chuan a lem leh pawn lang deuh pawhin a nuih theih loh, nuih tak tak a ngai. Min ti nui zel bawk si. Thinrim lah hian han hauh dawn apiang che hian i ho hulh zel mai a a tih lai chuan pakhat hian min lo ko hlauh va, ka lut dawn chiah tihah chuan i la chak lovang mawle. Mai mai a, i bialpa mawng dep dep nen kawngka chu ka hawng eng uar a, Heleni thinrim min lo ben a tum lai tak hi lo ni zui a, an lo en thup a, unaupa min tia min kuah hlu hlu a. Kan hun kan hman zawh chuan kei chu rang deuhin ka mu daih a, zing chawi dawnah ka tho a, chawi lai chuan Hanai chuan, Hmela, nizanah min ti mu thei lo. Ka awih mai mai lo nih chu a, keite chu ka mut khan, ka muthilh hnu khan ka harh leh ta reng reng lo aw. Thinrim zet hian Hanai chuan, Over ah pawh chin tawk a awm ve, mawl thei lutuk. Enge ka tih dik loh chu sawi la ka ti a, ani chuan, I tih dik loh i hre lo maw? Aw hre lo. Tui min intir kha i hre lo maw? Kha tui kha ka huat zia hi aw. Enge i hriselna ka ngai pawimawh ve a ni mai a. Hanai chuan zanah ka mu thei lo reng reng, ka zung reng a, nangmah vain ka muhil thei lo tih i hria em? Aih hre lo, i hre lo maw? Aw hre lo. Mahse tui vangin i mu tha lo tih chu i sawi a, ka hre ve chiah. A nih mai mai tak chu a, unaupa mawl lutuk nei chu Ka kham ka ei peih tawh lo. A ni, a tui in tam lutuk chu a lo zung chhen a, mut pawh mu tha hman lek lovin a lo zung pek chu niin. Hanai pawi ka sawi atangin kar hnih chhung chu kan inbe ta miah lo. Inah pawh biak loh hram ka tum, min biak a tum pawhin ka duh lo va, ka biak a chhang duh lo miau va. Ka pa chuan min hau thin a, awmzia awm lem lo. Chu nula hmel tha leh duhawm zet chu a hmel nen a inhmeh zawk nge? Sai lo nih vang nge niang? Nge doctor a nih vang nge a luhlul? Kei chuan a tha thei ang berin ka chhawn tlat a, a chhan chu he nula hi ka duh ni, duh satliah mai tawh lo, ka hmangaih tak zet a ni. Midang Pathian thu min hrilh ai pawhin a Pathian thu min hrilh chu ka pawm a, ka awih zawk bawk a, ka nun pawh ka siam tha mek a ni. A chhuak tur hi ka thlir zui vawng vawng thin. Tun ni hnih kal ta mai atang khan Tlangval pakhat nen hian dawr an lo kal thin a, induh hmel deuh hian an inbia a, an inkuah thin a, chu chu ka hmu ngam thin lo va. Kei chuan a rukin hla deuh emaw hmun biru lai atangin ka lo thlir a, inah pawh inleng a nei thin a, a unaupa ka nih thu chu a sawi ngei a, mahse ka tan chuan a sawi dan aiin inchhunga min biak dan leh min tih dan chu na ka ti ni. Thil fel lo hlek awm se ka ti a mawhpuh tlat zel a, thil engkimah min sawisel bik ziah ka dawh hram hram a, mahse thla khat hnuah pawh engmah a ni lo. Dik tak chuan ruihtheih thil hi ka ti tlem a, ka nun ka sim tan tawh viau a ni. Mahse theih loh hun ka nei ve ta. Ka hmangaih ber leh ka duh ber tia ka lo inhnem ve na leh innghah ve na in midang a kawp lai leh an leng dun lai te, hlim taka an inkawm lai te ka hmuh hian ka hlim thei ngang lo a ni. Ka rilru na a, ka rui nasa a, ka engmah ei a tui lova, zan mut lah tui hek lo. Ka rui chu ka ṭhing nawi tulh tulh a. Inrin zan a ni, chawi khama inkhawm turin kan insiam a, kei chuan damdawi chu ka bar leh zuai a. Biakin kan thlen dawn chuan ka phit leh hle tawh a, biakin kan han lut chu pa pakhat hian khuang hi a lo vuah a, khuang hnih hlan lo sa, mipa dang awm rih hek lo, khuang te chu ka chuh ve thur a, aw kei misual bo hnu hi an ti leh chiah chu kei a kai rui phur chuan khuang te chu kan tlir nghek mai a, aw kei misual bo hnu hi tung turung tung tu tung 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 kan ti chiah mai chu khuangpui vawtu pawhin khuangpui vuak thulh thakin min en heu mai mawle. Upa ho ka khuang vuak tir a, lo lut ho pawh chuan mak ti zet hian min en ha ha hlawm a. Ka unaunu te chuan min hruai chhuak vat a, kei lah chhuah dawn chuan upa ho chu thiam min va ti awm ve a, he he hlawm mai a, ngawi ru ni dangah uluk takin khuang te ka la rawn thlir leh ang kan ti chhek sa. Pawn kan thleng dawn chiah chu dawm thur ber hre lo khawpin ka unaunu te pahnih chuan min han chum rawn tak tak mai a, mawl lutuk tunge biakinah khuang te thlir ngai a? Eng khuang te thlir maw? Aw, khuang te thlir maw le? Mawl a, mawl a, tumah in khati engin khuang te biakin an thlir ngai lo. Biakin pawizah lo lutuk. Min hau hrep a, kei chu ka ngawi ngalh a. Zawi muang ban chat thum chhak sian new idea kan ti ringawt a. Hanai chuan min ngaihsa tawh nak alaiin min ngaihzual sawp a. Hmela, hmela hawng tih pahin Heleni chuan min kai a. Hanai erawh chuan engmah a sawi lo, a ngawi reng ringawt a. In kan thleng chiah chu khati khan min tichak tawh suh. Upa hovin ka pa hi engtin nge an hmu ang i hria em? Aw hria e, hria e. Anih chuan engtin nge an hmu ang an sawi teh. Pastor fapa khuang te tlir thiam tak nei. A leh, a van ho. Heleni chuan nui uar uar chung hian a lo ti a. A nui nghek nghek a. Hanai chuan, U, lo nui suh. Mahni lo mah thinrim nak lai a. Ni e, mahse biakina khuang te tlir hmasa pawl chu in ngei ang mawle unaupa, Heleni chuan a ti a, a nui uar uar a. Kei chuan, Unaunu, ka thlir thiam ve tho tiraw kan ti a. A hrim hrimah, ni dangah uluk tawkin ka la rawn thlir leh ang tih te kha a ngai em ni? Upa ho te pawh he he maia tih te kha a ngai em ni hmela? Hanai chuan a ti a. Heleni chu a lo nui kur kur a. Ka mu ka harh chuan zing lam dar hnih leh chanve lo ni tawh. Ka inthiar zo chu ka pa te room kawngka chu a lo inhawng deuh a, phun ri bul bul ka hria a, ka va bih chuan ka pa hian ka tan ṭhing ṭhin a lo ṭawngṭai a, ka phu chiang kher mai. Ka ngaithla reng a, Hanai room pawh chu chutiang tho chuan a lo eng a, ka va kal a, Lalpa, engati nge ka unaupa hian nangmah hmuh theih miah loh che a, enge keimah thiam lohna awm Lalpa, mite pawh kar khat lek camping an lut a, An piang thar a, ani chu hei kum khat dawn a ni tawh, engmah a lang thei si lo. Engati nge ka unaupa hi a sual bik viau em ni? Mittui tla zawih zawihin ṭhing ṭhin a lo ti a, ka en reng a, Hanai chu a hmazawnah tak hian eng hian a rawn chhun a, amah chu a mawi em em a, ka hmu eng vekin ka hria. Ka mittui chu ka dang thei bik ta lo va, ka danglam vekin ka hria. Zan daruk leh min 35 a ni a, Hanai chu a inbual a, a inleng te pawn lo thleng tawh a, an nghak reng a, kei chuan ka va ko thin a, ka zo tep a lo ti ringawt zel a, a tawp a tawpah chuan ka thin chuan a tur ta lo va, Hana rawn chhuak rawh, rei deuh inbual a ngai lo, mak thei lutuk mai, hmanhmawh ve la ka tih chu inthlak fel diamin Mak thei lutuk, ka tia thinrim a au vak vak kher kha ngai em ni? Ka pet dawn che tih leh rawn tlan chhu rual a, kei ka lo tlan chhi a. Sitting room ah chuan mi rawn nang ching a, Posi an la chiah a, Hei, i inleng te an lo kal alawm le kan ti chiah chu Posi la chungin a inleng te lam chu an hawi a. Hi, thiante u, ka unaunu hian kung fu thiam a. Hanai zak si, thinrim hmai sen bawk si, Posi la laklawh bawk si chuan, In lo leng a ni maw? Ka rin aiin in lo thleng hma a, a ti chuai raih a. Nia hei an lo thleng chu nia, thiante u, ka unaunu hian kung fu thiam tih in hriat tawh kha. Chuvangin, a kawm dan lo thiam ru aw. Zingah hian ka unaunu hian taekwondo hi a practice thin a, a thiam thil han saw ve zawk a nih kha. Tin, doctor a ni bawk ka tih lai chuan Hanai chu kan melh a, a lo meng thip leh hle tawh. A mitmeng te hi a rum hrak zel a nia kan ti zui a. Hanai lai zak hmel chu ka nui loh zo lutuk. Inthiam loh hmel deuhin I i i engmah ni lo a ti a. Kei chuan, Nia, kan infiam ve dan pawh ka ti ang kha a nia. Min hrethiam dawn nia. A tak takah chuan a unaupa khik nan bak a hmang ngai lo. E a a a nia a ti mai mai nih kha. Kha ka unaupa nen khan kan lo infiam mai mai nih kha. Room ah ka luhsan a, ka bih thla reng a, ka lungawi lohna turin tumah leh amah Hanai chu an awm lo. Zingah chaw kan ei lai chuan Hanai chu a meng nur kher mai. Bui, engati nge zing zingah i men tur khui a ka pain a lo ti vat a. Kha pa vang kha alawm min kawh pahin a rawn ti sawk sawk a. Enge keimah vang a nih na? Tukinah kan inhmu tawh reng reng em ni? Kan vawikhat inhmuhna chauh a nih hi. Ngawi rawh ngawi rawh, nizan khan khatiang khan tih tur a ni hleinem, tha takin min hrilh ve mai tur alawm. Enge nizan thil chu nizan a nia, theihnghilh daih rawh. Hanai chuan, Ve tak a che a, mipa ka thiante hmaah kung fu pawsi te min lak tir kha i tum a nia tiraw? Heleni chuan, Enga ni, mipa hmaah kung fu pawsi lo la ni maw? Hit lo ngei mai, a nui uar uar a. Lo nui suh ka u, miin inleng kan nei ve dawn kan tia, kan inbual fai ve em em a, kung fu pawsi min lak tir tur ka ni em ni? Kei chuan, Ka lak tir reng reng lo che, min lo um a, inleng te hmaah tak nangman pawsi la kher a nih kha. Ka pa chuan, Kung fu pawsi a lo ti a, a lo nui kur kur a. Pa, mak e, lo nui suh a zahthlak zia chu a, thingpui no seng tura ka tho pawh ka inleng tlangval te an phu suau mai mawle, ha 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 ha. A nui nasa berah chuan Hanai chu a la tang zui a. Nu ber chuan, Nangni ho hi engtik lai tang khan nge in puitlin loh tak riauh ni? In thil nuih zat te hi a ho thei si a lo ti hluk a. Pa ber chuan, Nula kung fu pawh sila a lo ti a, a nui tlek tlek a. He kan chhungkua ka tih tak mai te hian kartin ninga ni zan apiangin sap tawng hlir hmangin chhung inkhawm an nei thin a. A chhan chu an hnathawhnaah English an hmang tam a, tawng lamah hman sawn theihna tura an ti ni. Mahse mikhual an awm chuan an ti ngai chuang lo va. Kei pawh an chhungkua min chhiar atanga a hmasa berna atan min hman tir ve dawn a. Kei BA pass lo tan leh sap tawng hmang ngai lem lo tan chuan huphurhna mel lovin ka huphurh a. Bible ka chhiar a, tawngtai dan ka zir a. Hanai chuan min pui bawk a. He chhungkua mi mi pakhat talin min puih hian eng thilah pawh ni se min counselling nghal mai thin. Hanai pawh hian min counselling thin a, amah chu ka lo thlir dauh dauh thin. A tawp tawpah phei chuan min kuk leh nge nge thin a, kar khat ka inpuahchah hnu chuan mak deuh chu Pathian thu leh tawngtaina lamah hma ka sawn em em a ni tih leh thlarau lam nun thlengin he kar khat lek hian min khawih nasa a ni. Chuanin leh ka hun a lo thleng ta a, Let's us read the Bible, Hanai chuan As a tel lo a lo ti zauh a, As tel lovin Bible i lo chhiar ang. Heleni leh ka pa chu an lo ri hak a, Bible ka chhiar zawh chuan ka huphurh em em tawngtaina chu kan ti dawn ta a, Dear Lord, today, tonight, i i i zawite hian Hana engtin nge kha ka zuk ti a, Hanai chuan a lo sawi a, E aw Lord i Hanai sawi ang khan aw, aw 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 chutiang chuan ka pa leh Heleni insum thei lo an nui chhuak a, ka nu lah chuan thinrim zet hian khati khan Pathian biakna tih duh dah tur a ni ngai lo, khawnge kan hlap teng che min ti a, Ni lo, ni lo, ka nu, ka ti duh dah bik a ni hleinem, ka thiam tawkin ka ti ve asin. Nu, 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 awi le, kan chhung inkhawm chu a va hlawhtling lo ve, kan ti zui a. Ka pa leh Heleni chu an lo nui lak lo a, an nuih lah chu a za tulh tulh a. Hanai ve thung chuan, Ka nu, hlap hrep rawh a lo ti vin tuar a. Ka nu chu hmun phiah nen a lo kal phei a, Ka nu, enge? Min hlap dawn lai tak chuan i siamtu hre reng rawh. Humm, i va han ti ho em em e aw. I ui leh ha hai, ka nu chu nui nghek a. Hanai pawh chuan i va han ho thei tak a ti ve bui bui a. Ka pa leh Heleni chu an nuihza laklawh, an nuihza tulh tulh si a. Ka pa chuan, In invaw thei ngang lo nih kha, nui uar uar chungin a lo ti a. Ka nu leh Hanai chu thinrim si, nuihza bawk si, nui tha duh si lo hian an lo nui an lo nui ve bawk a. Mi tak ngak, nui ngai mang lo, an nuih ve pawh changkang taka nui thin. He chhungkua ka lawi lu tangin thla tam a ral ta. Nikhat chu ka nute kan inah an meeting dawn a, tlai chawn a ei pah dawn a, chawikhamah an bazar a, he chhungkua thingpui dawr satlia chawl ngai miah lo hi vawi engzat nge ka rui phurin ka chawlhpui tawh hlawm le? Heleni chu a dawr nghaihna zir em avangin a chawl mai thin a, vawikhat kan chhungkua kan tei chhuak pawh veng laiah kan chawlhpui tlat mai pek a. Ka nu chuan ten hmel em em leh tui tih loh hmel deuhin Chaua satui an leih thin hi a hawp tam mah mah a, a pumin a tuar nghe nghe a ni. Dar sawm pakhatah chuan meeting tur te chu an kim tawh a, ka nu chu a lo la haw lo thung. An thawhpui pakhat chuan, Hei ka pi hi eng emaw lai atang khan a nun hi a variety riau tawh asin, minui khat tak a ni kan ti thin tak nang a, eng emaw lai atang khan a thu hi a nawi thut zel a, a nui leh huk huk zel asin. Vawikhat a room a ka va lut phei chu amah chauhin tukverh lam hawiin a lo nui thu a, eng nge a kan tih chu phur zet hian kan fapa nizanah che sual pek a, nuihzat thlak deuh deuh hian thil a sawi a, ka thinrim laklawh tawh si a, tuna ka ngaihtuah chian leh hian ka nui a za lawm le lo ti a, engtin nge maw a nun hi a lo inthlak le? Tunah chuan meeting pawh nuamin a zangkhai vak tawh mai a, Tin, zirlaite a bikin ruihhlo ti ru thin hote hi a hrethiam em em tawh sin a ti a. Midang ho pawh chuan a chet nuihzat thlakna an lo sawi ve sap sap hlawm a. Ka pa chuan, Kan in a awm ve ula, in mi tak rei peih ngai lovang. Kei pawh tunlai chu ka thawhpuite hian min khak leh thin, ka sawi ho thei lutuk a. Hmannia kan President pawhin ti tak deuhin a fate sualzia leh thuai lohzia min hrilh a. Kei lah chuan cartoon en tir rawh, nui nghek nghek pahin ka lo ti mai chu a lungawi lo te sin a lo ti a. Pakhat leh chuan kan pi hi a mak ngawt mai, a nun hi a danglam khawp mai. A hma kha chuan a nun hi a ho vak lo nia, mite zah pawh a kai a, thil hi a duh firin kan zirlai te pawh hian an hlau riau va. Mahse hei eng emaw lai atang khan a nun hi a ho ni lovin a zau ta riau va, Zirlaite pawhin nuam an tiin a zirtir hi an thlahlel ta riau mai a. Tunah chuan Principal a nihna ang ni lovin zirtirtu pangaiah pawh ni se a zirtir chu nuam an ti khawp asin. Tin, mi khawngaih leh hriatthiamna a nei riau tawh a. Tun hma pui thu taka zirlai sual deuh te hau thin khan tunah chuan anmahni awm dan tawk hian a zilh thiam riau tawh a. A nun hi hetia lo zau takah hian miin an nel sawt a, an zah loh phah chuang si lova. A mak ngawt mai a mizia hi. Tin amah zawk hian keini zirtirtute pawh hi min kawm a, min tihlim a, zirtirtu hetianga kan la inpawh hi kan la hre ngai lo reng reng a lo ti a. Pakhat leh chuan, Nia kei chu mak ka ti em em nachhan chu thingpui hi restaurant changkang ber berah a in thin a, mahse thla hnih thum kal ta atang kha chuan kan school canteen ah te thingpui in ve tawh thin nia. A makna em em chu Khutiang khu chu a tawp a, hriselna atan pawh tha lo a ti thin kha a nia. Tunah chuan kan ei hi a inang vek tawh mawle lo ti a. Ka u Heleni chuan chu chu a lo hria a, mak a ti hle mai a. Zan khat chu dar sawm a ni a, Hanai chuan hmanhmawh takin min rawn kai tho va. Damdawiinah accident an lo lut a, ka kal nghal a ngai. Khawngaihin unaupa min lo kalpui thei ngem? Hmeichhia, mahni chauha zan kal chu ka zuam chiah lo va. Kei chuan, Aw, a hmanhmawh thlak viau em? Insiam lawk ila ka reng em? Ani chuan, Insiam rawh, eitur ka lo va siam ange. Kan chhuak nghal a, kalkawngah chuan, Ni dangah hi chuan i rui lutuk hi ka kai tho zo ngai lo che a. A va pawi ve, zanin chu hei a vawi khatna a ni ve mai lawm. Hana, Ei, i mipa lenpui thin hi chu a fel hmel ngawt mai. Hanai chuan, Nia, a smart sia, a tawngkam a tha bawk sia, chu bakah hmeichhia care thiam bawk sia. Chu i va duhawm ve a, hliah hliah na. Ka duh thu ka sawi em ni? Kei chuan, Sawi hran lo ve, mahse i fak mah mah. Fak loh theih pawh ni lo, tute emaw angin a rui ve ngai lo tlat a. Ka rilru chu na ngawt mai. Hmanah nula pakhat ka bialnu ve deuh tawh hian Hmeichhia chuan min care lam emaw, kan laka an fel lam emaw, an zahawmna lam emaw kan en chuan chung mite chu kan duh a, mahse an lakah kan rinawm lo duh fo a tih hi ka hre reng mai. Mahse chutiang chu ni lo. Hanai chu ka hmangaih em em a, thla tam tak chhung nitin hmel inhmu kan ni a, ka hmangaihna ah chuan a hmel chuan awmzia nei lutuk lo, mahse ka hmangaih chu ni si. Chutianga ka bula mipa dang chanchin a sawi chu ka rilru na kher mai. Damdawi in chu kan thleng a, motor ah chuan ka lo mu a, nurse hian min lo kai tho va, lo kal rawh inchhungah lo mu rawh min ti a. Zing dar khatah kan haw a, Hanai chu mang tha pawh ti lovin ka mu a, Ka mutna ah chuan ngaihtuah loh ka tum poh leh Hanai leh tlangval pakhat leng lai te, an hlim lai hmel te chu ka ngaihtuah a, ka rilru chu na khawp mai. Zing chawi dawnah min rawn kai tho va, chaw pawh ka ei tui thei lo. Ka tawng tlem sawt a, ka nungchang chu a zawi awi em em a. I dam lo em ni? Ka nuin min tih pawh chu dam e, ka thawh tlai vang a nih hi ka ti a. Chhunah chuan dawrah pawh ka kal peih lo va, room ah ka awm a. Hanai leh a thianpa te chu an rawn kal a, Kei chu ka awm tih han a inhriat chuan a rin loh dan deuh a nih hmel a, inkawm ru kei chu ka lo mung e ka ti a, eitur leiin ka chhuak leh daih a, dik tak chuan Hanai chu a melh pawh ka melh tha ngam tawh lo a ni, mak ka inti khawp mai. Ngaihzawng ka neih ve tawh a, kan inthenin a hmeichhia zawk hi an zak ngai nia, kei ve thung chu ka zak tulh tulh mai a, eitur vel ka lei zo ka haw chu Hanai thawmhnaw chuan ka rilru khawihna hle mai. A hnute zawn chu a kawr kil a inphelh a, a hmui chu a sen mah mah bawk a. Room ah ka lut tlang a, eitur chu ka ei mial mial ringawt a. Ka rilru chu hahna khawp mai, ka mittui tla hial a. Nia, a smart sia, a tawngkam a tha bawk si a, chu bakah hmeichhia care thiam bawk si. Hlim hmel deuh a a ti lai te kha ka mitthla lang a, ka rilru na ngawih ngawih a ni. Zanah chuan Hanai nen chuan kan pahnih chauhin kan awm a, Ka tawng tlem em vang chuan mak min ti deuh nge ni? Hei hmela tunlai chu i mizia hi a mak hle mai, a zawi awi khawp mai. Ruihhlo hi i ti leh tawh miah na nge? Kei chuan, Nia, ti tawh chiah lo ve, ni hnih thum chu ka nghei ve tawh e. Ani chuan, I chutih vang anih chu, i zawi awi riau a ka hriat ni. I dam tha maw? Harhfima khawvel hmachhawn hi tha ber asin. A fin thlak ber bawk a, a tluk awm lo. I nghei tak tak em? Kei chuan, Aw, ani chuan mak hmuk hmuk ve a. Sana ka bih zuai a, dar riat chiah lo la ri. Dik tak chuan ka nghei miah lo, mahse zanriah eikham atang khan nghei duhna thinlung hlir hi ka pu thut a ni. Hanai chuan a tirah khan ruihtheih thil ti lo la chu Tunah hian nupa kan ni lo ang tih a sawi theih si lo a tiraw? A nih leh i inchiu hian midang syringe hi hman ṭawm em? Hmeichhe tuk dak lo i lo mutpui fo tawh lo maw? A thil mi zawh chuan ka rilru chu a deng zak mai a, ka rilru ti na a, ka thin a rim khawp mai, mahse ka insum a. Chutiang chu ka ti ngai hauh lo, hmeichhe mutpui phei chu ka thil tih loh lam tak a ni. Ka duh lo hrim hrim, ruihhlo ka ti nang a, ka invawng thianghlim khawp mai. Tin, natna hlauhawm ka kai ka hlau va, chuvangin ka fimkhur khawp mai. Ani chuan, Ani chu a tha hle mai, enge tunlai ka thianpa hi hmuh dan? Chu thu chuan ka rilru chu a tina thar thut a, ka insum zo dawnin ka hre lo va, khutah kan zu kal lawk teh ang ka ti ta zawk a. Khawiah maw? Keimah chauhin ka awm dawn hi ka ngam vak lo a nia. Kei chuan kungfui thiam tho kha ngai lo, kal lovang, ka lo kal ve dawn. Kei chuan a tul lo. Ani chuan ka lo kal ve dawn tho tho. Ka tlan chhuak a, min rawn um a, motor ah chuan ka lut chiah tiin a rawn lut ve nghal a. Ka kal ve duh ka tih kha min tlansan a ngai em ni? Sual lutuk. Engmah ka sawi lo, motor atangin ka chhuak a, In chu ka kalh tha a, Hanai ka chang lo, mahse engtik lai pawha min hnar miah lo tu nula pakhat a awm a, chu nute inah chuan ka kal a, Hanai chu a lo kal ve zel a, mahse a hma mawi lo taka chet chu ka thei miah lo, mahse ka chang chuang si lo va. Chu nula chuan min duh ve hle a, kei hi engmah ni lo mai la, chu nu chuan min duh ve hle a, mahse chu nu chu ka duh ngai hauh lo thung. Hanai ka lo tawng hi a pawi khawp mai. Chu nu chu ka duh loh phah zual a, dar sawm velah chuan kan hawng a, dik tak chuan kan len chhung rei lo teh pawh khan ka thu hle hle thei lo a ni. Pawisa cheng zanga ka ak a, damdawi leina daih tih ka hre ru ve kar si. Chu chuan min ti buai a ni. Haw kawngah chuan Hanai chuan in inngaizawng em ni a ti a, teuh lo mai, ka tan chuan a sang mah mah a ni. Kha an inte pawh kha keini in ai ropui daih zawk. Ani chuan, Ka awih chiah lo, a duh hmel che mai. A chhungte awm lai pawhin i bula rawn thu ngam a nia. Kei chuan, I ngaihdan dan le. Mahse kan inngaizawng lo ka ti a. In kan thleng a, ka mu thei lo. Thlan tuin min bual a, ka damdawi chakna chuan ka ru ti za a. Hanai leh ka pa'n rawn tlan a, damdawi min chiu an tum a. Ni lo ve, ka tuar chhuak em em ang. Pa, min lo tawngtai sak rawh aw, khawngaih takin. Buaipui ka ngai lo, ka inbuaipui thei e, min chhuahsan ru. An chhuak duh lawk lo va. Kei chuan, Chhuak ru ka tih chu mawle, tunah chhuak nghal ru. Hanai mitmeng hlauthawng leh min khawngaihna lo lang si chu ka hmu a, min hmangaihna mitmeng pawh hmuin ka inhria. Chu chuan min tawrh tir thei zualin ka inhria. Min rawn kuah thlawp a, tap chungin, Unaupa, tang rawh aw, i tuar thei em em ang. Ka kuah let ve ngam ngang lo ni. Hanah chhuak ru ka ti chuai raih a. Ka damdawi nghei tangin kar a liam ve ta reng mai. Inah ka pa nena kan awm dun chuan Pathian thu min hrilh thin a, min tawngtai sak ngei ngei bawk thin. Chutianga kar hnih ka awm hnu chuan ka chaw ei a tui chho va, zingah exercise Hanai nen Heleni nen kan pathumin pukpui lamah kan la thin a, steam bath min tih tir a, kan ti mai kha chu aw. Ka damdawi tina hnu hma ka taksa la cham kha a rawn chhuak a, ka thli kha a dum nguai nguai maiin ka hria, ka ngaihbel vang nge. Ka damdawi ngheina pawh thla thum lai a liam ta a, ka piang thar tawh bawk a, nun hi nuam em em a, ka hlim veng vengin ka inhre thin. Mahse ka nun hluia reh thei tawh hauh lo chu Hanai hi ni. Zan khat chu kan chhungkua kan awm laiin Hanai leh Heleni leh ka nu te chu an titi a, kei leh ka pa kan titi a, ka pa, Hum, eng nge ni? Kei chuan, Hei ka nun chu ka thlak danglam tawh a, ka piang thar tawh bawk a, kan inah haw tawh ila a pawi engem? Midang titi lai chu an ngawi nghal thap a, ka pa chuan min rawn melh a, sawi tur hre lawk lo ang hian a awm a. A hawi vual vual a, Kan zung lawk ange aw, nui lui pah hian a ti a. Midang chu an hmel ka melh ngam lo. Ka en zawk a, keimah chu min melh thap tih ka hria. Dik tak chuan chu in chu chhuahsan ka hria a ni. Mahse, Hanai hmel nitin ka hmu a, ka chang chuang lo va, ka hmangaih a, ka duh ni tih pawh ni chuan a hria. Mahse, midang a kawp si. Ka pa lo let leh chu a mit a sen deuh rum a, a thu fel te te a. Ni e, kha thui sawi chhuah hun kha i nu nen kan lo nghak reng thin a, a chhanna pek theih dan chi pawh kan thiam lo ni. Mahse tunah rih chuan a la hun lo. Kei phei chuan kan chhungkuah hian keimah chiah mipa ka awm si a, fapa ka nei ta ka lo ti che asin. Nia mahse i duh leh i haw thei a, i duh chuan i la awm thei ang. Mahse i chhungte ka zuk be phawt ang a, i nu nen pawh kan lo sawi dun leh phawt ang. Thutlukna kan siam hma chu hetah hian i awm rih ang, ka pa chuan a ti a. Kan inchhung chu a reh hian a reh tlawk tlawk a ni ber mai. Ka nu chuan, Ih, englo a nia. Kan fapa hi kum 18 a niin thingtlang khaw pakhata kan awmnaah malaria vangin a boral tawh a. I pa hian a tuar a, chumi vang chuan kan nun hi a tak ngulh tawh mai ni. Kan zia hi a inlet thawk a ni. Mahse, nang i lo awm chinah khan i mi zia leh kan fapa boral ta kha a inang kher mai, inhmel chin ang lo ni. Ka pa chu kuah a, I pa pawh hi pa hrisel lo tak a ni a, mahse i lo awm chinah hian a nun hi a hlim a, a hrisel em em a. A mittui a tla fap fap a, mi zingah chuan fapa ka nei alawm tiin inchhuang takin a sawi thin che a, keini chuan kan bula awm hlen turah riak kan lo ngai che asin a ti a. Darkua rik chuan ka pa chuan, Nui mu ang hmiang, ka nu chuan, Aw nia pawi hleinem. Heleni leh Hanai pawh an ngawi reng a, Heleni chuan phone call a dawng a, a room ah a be daih a, Hanai nen chauh kan awm a, kei pawh kan mu teh ang, mut a chhuak ka ti a, hei la mu suh, kei chuan nga ti maw, ani chuan in bi ang, hei kan in be reng alawm le, nia mahse in in a haw chu i duh tak tak em ni? Aw duh tak tak e, a chhan chu ka chhungte phurit ka siam zo zai kha rulh let ka duh ni, chu bakah upa hle tawh mai la, Zirna hi chhunzawm leh ka duh ni. Tin, kan insakna tur khu ka ngaihtuah ngai lawm. Chu bakah ka tih lai mek chuan Hanai chuan, Hetai awm hian hrehawm i ti em ni? Kan lo chawm ve tawhna che zo zai te kha engmah lo mai a chantir a, hetia chhuah mai hi i tum a ni maw? Hanai chuan a ti a, a vin kher mai. Chutiang ni lo ve, engtik hunah pawh kei chu i unaupa ka ni a, i duh hun hunah leh i mamawh hunah min ko la, ka lo kal mai dawn alawm. Ka pan hnai a, ka kuah a, i unaupa hi i tan ka awm reng dawn alawm, mahse ka chhungte ka tih mualpho leh ka tih hreawmna te kha Krista vangin ka rulh let a ngai sin. Ni e, a dik alawm. I awm lo tur anga ka ngaih hian ka huphurh lutuk a. Kei chuan, Ni lo ve, nangte chu ngaihzawng i nei a, nakinah in innei thuai dawn a, chutih hunah chuan heng tei chu a reh vek mai ang. Ani chuan, Tunge ngaihzawng ka nei ti reng reng a? Kei chuan, Ka hre nang, in ai rawn hruai lut a, in inzui nasa si a, chutiang bak baka inngaihzawnna langsar chu a awm dawn chhung em ni? Ani chuan, Chutiang hlir chuan em ni a, hmeichhia inngaihzawng te inkawp thin, thian tha tak tak te pawh hi chutiang chuan an awm ve tho thin lo em ni? Kei chuan, Ka hre nang, chutianga awmpui tur khawpa thian tha ka la hmu ve ngai miah lo va. Mahse, inngaizawngte inkarah lo chuan awm khat khawp ang tih ka ring deuh. Ani chuan, Chutianga i ngai chu i ngaihdan a dik lo hle mai. Kha pa nen khan kan inngaizawng miah lo. Chu thu sawi chu ka phu zawk a, ka ngaihtuahna a tikal thui hle mai. A nih leh engati nge ka hmuh lai ngei a, kawr hma phelh huang a i awm vel a? I ngaihzawng ni lo lakah hian i thianghlimna i hralh tihna em ni? A hrim hrimah ka hmuh lai ngeiin engati nge duh hmel deuha i awm vel zia? Kawr hma phelh kha maw? Kha pa khan a kut hmawr pawhin min dek lo. I duh chuan amah kha i zawt thei ang. Kawr hma phelh kha chu e, in a awm chuan ka inthlah dul ve hlek a, amah kha ka zah vak lo tihna a nih kha. Kei chuan ka rin i ring em? Ani chuan ka hre lo. Ring lo mah la a ni miau si alawm. Kei chuan dawheh lutuk thil awm dan ka tih lai mek chuan min rawn fawp a, a mittui a tla a. Duhthawh takin min fawp a, mahse ka chhang let tha ngam lo. Hmangaih ka nei nang chauh hi. Kha pa lakah khan engtin mah ka awm lo tih chu i awih lo nih chuan i fiah thei alawm. I e, ka hmangaih em che a ni. Kei chuan, Tak tak maw? I a i englo midang ngaihzawng i nei tih ka rin avangin leh mipa dang i rawn hruai luh tak avang khan kei ni lovin midang i thlang ta ka ngai a, chuvang chu lawm ina haw ka tum ni. Ani chuan ka run luih che anih kha. Kei chuan, Chuan zanin chu ka bulah mu rawh aw. Ani chuan ai ka duh lo, engati maw? Ka piang thar a ti a. Nu leh pa te hmuh leh hmuh theih loh a hmuhah tal pawh mawi taka awm ka duh. Kei chuan i tih awmzia chu ani chuan Pathian mit hmuhah leh ka nu leh pa te mit hmuhah pawh mawi taka awm tur ka ni. Kei chuan ani chuan mu tawh ang ka ti a. Ani chuan min pawm phei la tih pahin no takin min han melh a, kan nui dun hak hak a.